Welcome to PC Shah's channel. hlauh ber comment ro true story by Richarda pa Mizo thilak fu makte part 4 kha engi moro kholna neune wo ma wangin dili ta siam that le me kania longai chang don nia Winston Churchill kha kapu khovela hian engi hlau ber tinan zota ani chuan min thu thatak takan soizo to nuwa thu soi tura ko ve tina chang an ti ni lau zong hi nang lo thei khop mai nia ka thian pal nga kan sai mai thura hlau em line lal che pora ve thung hi chuan pangang lam chi reng hi zu hlau tlat peka an thil hlau zong hi hawn lain ti sak em zui le nga la an te nom dun tak takani mi then khat chuan sa juno te ui no te piang lim te no sen piang lim te pheng phelep te le khaw khuap ten hlau em line then khat chuan an lomin moi an ti em thung si mi tam tak chuan mi thi le raw lam chi te ram hoi na tho le thom dang lam hle kan hlau em line kan pureng ji ka chuan a hlau ve ei lo kan ngai tu na hi lom kan hlau mai ni a ti ve tlat mai ma se ni puiro khan mai mom hi zu hlau tlat peka engpo ni se hlau zong in nui zat sak emo in ngai nep sak khi hlau zong nei ve tho tan chuan ti lo tha kan in riat thiam sak ton hi ngai zo kani hlau nei mi lo mi hring hin om thein ringem lo om ta se mi pa ngai ni ngem hlau nei mi lo mi hring hi lo omin mi pa ngai a lo ngai don taila lo nei ho kha mi pa ngai lo ni vek ti na ni mayangem nge ni a lo nei lo mi hring hi om thei tak tak lova lo nei lo tian soite po hian an hlau zong an la tong fu lo mai em ni zok thutluk na chu ingkuta da phot mai te ang chuti ruala kala je tel ram du chu lo nei lo ri ngot hi huai sen na ni lova lau chung po bo ngam te hi mi huai sen an ni zok ti hi ni le kan soi tum lama lu tang o kan soi tur te hi true story vekani a atong tu te ming le khwa hi thupanga ya wang kan thupanga a soi nom jok nan ma ni to nang kan soi mai do na ni engei hlau ber lo komenang che motora bet kum sang ka zakwa somriat pakhat kum kha ni a kan tlei rol tan chho kumani nula rimpo kan tan chho zui ngal der mai kan khua hi a khodunga sei hle a khodung sei zong hi kem sari lai ani veng to panula rim tur phei chuan kalwang wang ngai thin chumi ni wang chuan motor TMB nunga be kan ching hle thin zan khat chu thian paloman veng top mar veng anula rim turin non som ve mau mai hemizan ber kher hian khuan nuam lovin zan re lai tangin ru phing pisiau tla seng reng maya tin ka hritlanga talang ka omanuam lo ru hle mai nen zanin chu min hre thiam mai te ka ti a ma se kar takte in kar zui tlat mai chuti na chuti in nula rim tur chuan kan in zui chuak tange a vengkar hlat tham deu wangin motor be tur chan mai thain kan ria a kong chelai motor speed mon na lai tur zona chuan kan om tak khar mai motor te be na tham ni lo ho chu anon tlan zut ta kan tum takala ron lang theilo nakina chuan motor lian chi sipai motor ngei mai chu aron lang taru ro mai kan zon chu kong chelai ni wangin du thu samin atlan muang ka bet kai thara kan hnung hreta lo ma chu ron bet kai ve bok kan motor be na hian chunga neya anung lama po puana inzar phui vek bok motor kan bet fel chi tia chuan ruamal hro pui chu aron tla fuap pa chu ta tamang kheng chuan ron surta kan hu hlau chu motor hnung khu na chu hlimin motor chunga chuan kan luta motor chung kan lu chu lo thim kher mai kong bum bo dewa daya piang chuan engemoni hi rile bup thina engemoni le ti a kalai tar kan tal al chu lalpa le mithi kuang hi lo in hung reng mai ni chu kuang chin la chu motor in soina so hong ti hai ro lovin motor chuata chuan lo tol kwal hle to mithi kuang thian paloma kan ko mu zet chu le a hlau lu tuk chu karin lo lu tukin a tre ta chiam mai chu vele motor chu tlan chak sota reilo te a chukngam lo khopa chak chuan a tlan ta vok mai le kan chuk lui chuan kan che sualang ti kan hlau to si motor bang te chu bengin dingro tin kan au chiam ma
motor chu din a hnekin atlan chak tual bok si trek la chu tla eng zuaya khopui rikal ruwa reng bok nen awan mang an thlak tak em kangai bel nge moni motor la chu tlan chak tualin ka hrele ngal chu tiang reng a motor tlan chaka chuan kala chuang ngai lo ram hoi speed an soi fo po hi tiang ai em hian chak bi kom lo sin kong thalai le chelai a po chuan atlan mar pat mai chuta kuang chu an kam het lo niang chu motor atlan lei bur lai te chuan motor chhuat a chuan atling ton ta sik maya kong koi driver in motor a brake zong te chuan kuang chu a seat lama chuan a tol pheya a brake a thla speed a lak zong te chuan nung lama ron tol phei le thul motor chunga chuan kan tlan che kual na sa tamaya kan tlan chiat na lama la kan tlubok le thlor thin bok achang le motor malama chuan phein driver nung bang chu bengin motor chu ti din kan an tum thina ma se din chu khoi lama driver chu ron hoile tei lo atlan chak zual sawi moti turani chuta laute maila kanom dan kan thlak lo chuan motor hi ding don mi lo ti ka re chuak ta thian palo man hena chuan ngoi rengin omang driver hian kan chuang ve ti hrelowa ruanga phur box a kan thom hi hlawani hi ka ti ta a ti chuan thom chhuah lo chuan kan om lui ta ram ma se mi thikuang han tol kwal vel kara motor han chuan zet chuan thina hlim ko ruam zo maila thil thalo reng ka hlau lo wang nang ka hne nai om si a ti chang te chuan mi muan zo mul lo ani e naki na chuan kho then om kan tlan thleng ta electric eng le in po kan mu thei ta ma se motor hi dinga ngem le zo na sei takani chuta van nei thlak tak mai motor chu ding ta hlol mai chu vele arang in motor tang chuan kan zuang thla a veng mora nula rim tum kha kan kho then oma kan hoi ta heu mai ni chuta le driver ron chuk chu thian palo ma chuna pan hnai sau sawa enga tingai din du mi lova tina oma chuna thama a beng ta sia maya ke chuan ka thian pa chu ka lo thel thuaya chu driver chuan Mizo tong lo thiam ngang mai kan chan chin te chu kan hrila chuta driver chuan nui suk pain ka ruang phur thlai mo ka ti cheulom a ti ta heu mai ni chu mithin phur chu sipai duty a rui lu tu ka wanga duty post atanga tlalum hi lo ni a an kholama vui turin an lo phur ho hi lo ni ngai dam te kan in dil ton nu chuan motor chu kal le ta a ke ni thian du ne ro chu le lovin kho then oma kan chung te na kan riak ta ni hemi zana kan le ngal lo chan hi kan khuwa le kho then omin kar hi ke em som ni vela in latani wangin zana hole ngal chu kan pe chi lo ba ka kan za zum thar tak de thut wang po ni tel alu alo su kum sang ka zakwa som kwa pani kumani a october thla ni nge ka kum som panga na kala pum chi lo zan khat chu kan kom thlang pitar hi thi a kan kom thlang pitar hi bichuang ni in rei tak khum betin ana to nge ni a thi ma hian adam lai thla mu pon om nual a thi nuwa po khwar in riak te po ti boi fo thin an ti a thi zana tanga chiara zan thum na ni to kamu tuilai chu ka jun chuak in ti har lol mai pon ka chuangam chi lo wangin bang thlang lama tuk ver chu hong ka zum tau tawa chutia mit meng phel phung le khomu fi lo ruaya kom thlang ka zu en chu ka phu chiang ngei mai kan kom thlang pitar nimin pia mai thi to pi chuang ngei mai chuan min hung chon zong hian an kot lai tui zem da na bula chuan lu tuak war vo mai chu lo su sut mai ni chu a tuin le ri po ka chiang khop mai chuta le zoi muang hian ronin hera kalamaron hoi chhota heu mai ni chu thla enga chuan a mel chu hai rual ani lo pi chuangi ngei kha ni kamak ti le laulu tuk chu ka timur te chu aza wai thei mak tak main lau hle e ti lo chuan ka en reng ringot maya ka hoi son thei mi lo kha ni mak ka ti chu chutia ka en reng lai chuan aral ria ya abo ta dai mai ni chu chumi zan chuan ke main kamungam talova kanu le pa te inkara kamu hialani zanla ya te chuak kumsang ni pakhat khan aizol chimlam khol halo taka son chung ko thila wang ka zina zan khat chu tui taka kan mut lai chuan ka thlen in nula chu voile khata ron tre ta teng tung mai ni chu
thut thleng se mu mai kani wang ka tho ngal thuaya nula churu matangin ron tlan chuaka aron kur chuak lok lok ani midang te po churon tho ve in nula chu thilom zia kan han zota ani la chon engma soi theilovin a thu khur lok lok reng mai boxi chuta room lama chuan kan pheya kan valu chuan engma kan mulo tukver te chu hong engin room chu kan han bel chianga engma thil danglam hu tur om chuang lo chuta room atanga kan chhuah don chuan khuma blanket the tom che trual trual chu ka muta enge niang o tiril chunga kan hlim chu le rul dum lian em mai hi lo in kwal ruit mai ni chu ka phu chiang kher mai rul thingfak ron la ro ka ti ta chu la chuta che trual truala a or ti phekin miron tin tamai ka nung tol dora an thingfak ron lak chuan alu lok zeta chuan kan hlap tang hing maya ti chuan a rem lai lai a hlap zui na thi zui ta ni pona kan la chuaka kongpuya da in kan han te a fit som pathum le in cheese li zeta se ani chu rul chu eng rul nge te kan in rin siak lai lai chuan putar pakhat hi rong kala a han koi jang thala rul nga na ni hi ati a putar thu sei chu kan ring tlang ta ni khatia kan thlenin nu muta kha amut tui lai chuan engemoni nem nuak hian aron noka ati harta a atira chuan a uite bilia moti maya kwa mai tuma han en chiang chu abul cheta atak sa sireng chuan rula lo in kwal rui mai ni chu a hlauh lu tuk chu a tre ta teng tung mai hi lo ni zuang ro kumsang ka zakwa som ko pali april ni som pali khan ka mangai ka lei ro lu le ka engkim ka nu pui du tak chuan na khumarei taka mut nu in na le lungai na le sheom na tur to lo tur min kal san tange nge a aboral hunala thleng don ti shelokin ril rulam lo in bua sai lok ve vio ma ila a takra ma lo thlena thina kut votina han hruai meu chuan pachan hi har ngoi mai ani upa in nupui pasalin sun chu dar le lam sa thlak angani an lo ti ma thlon lovin nupui kan sun meu chu ka turna in ka taksa peng eng molai kim lo ang hui hian ka oma rilru in sul nu le nun hlui te don kirin loi thlinul reng in hun le ni ka chiar chhawani ta hot mai la siam tu in khovel moi hi ka thlirin hlimnain ka khathin alo ti te chu katan ani ve to tlat lova hriat na ka nei chho tanna khovela hian katan hian thlak lel tlak reng hi omin ka hrelo chutia lu sun khwar le bai vai taka ka om lai chuan zan khat chu kan nu chu ka muta tlat mai le khohar takin tukvera kada ka thlaeng no ngul chuan tlang le mual ruam thuk tak te chu chhun poraya chutia tukvera ka da reng lai chuan kan nu o ngei mai chuan chiang em mai hian Michael tiamin kauri chu ka hret tamaya olo chuana lam chu rang takin ka ena ka veilam sir boruwa ka chuan kan nu ngei mai chuan min lo nui var mai ni chu a mel chuan mi thi to mela pulova lungai le hreom ti mel la pu hek lo a hlimin a mai te chu nung sara lo na ka nei lova lawan hekin a zun chuan min phuara min kalsan le mayang ti ka hlau tak zet zo ka ni chuta min hui pa chuan ron zuang ro ka lo do mang che tina kut pani chu kalama chuan ron phara chu vele tukvera chuan lonin kan nu om na lama chuan ka zuang tamai ni chu kan nu om na kha ka zuang thleng nge ya a kut khan min lo dom ngei bokka ma se kan nu in mic ka han ti that ri le ka keri rop bak hriat ka nei talo thenom khoveng te chuan chutia zan rei to lama thil tla thum tok rin hriat chuan ron tlan chuakin kanin lam chu non pan khoma kom thlang lama ka thom hria in lo boy so malo ni thlakhat zet dam do in a kom nuin ka chuak le a ka ke ero ka dam chung ka bai len don ta ni hi ma se a chan ka ngai tuat chuat changa piang in ka in chhir ngai ho lo nia Atopta